ding di collection clear tu te in zafa in zibai kabu ka chu kan channel te ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe to ring kan in so me ole when hi January ni som panga sang ni som ni panga ani a tun tu ma chuanin Siaha NGO ten thu chhuah ron nein Siaha District Hospital chungchanga an ngai dan te an ron ti chhuah ka chu mi pui te sha turin kan ron chher chhuak don ani kan share thewangin tunna ya kan veng tlangwal Daniela Boralna kumsumni pali chu damlauna wangin District Hospital Siaha Boralna athi dana hian veng mi pui ti chuan lungoi har kan ti in pui kan ti hle a he thil duom lo tak thleng hi keini join NGO new Siaha ti chuan ngoi bau pui har kan ti hle ani thunei tu te pon he thina hian amo phur tu te zong chhuaka danangin a phutok shemna pingei turin kan phut tat ani pakhatna Daniela hi apumana tawangin date ni kwa thakhat sang ni sumni panga zandariat vel khan District Hospital Siaha hi panpui ani a doctor anom lo wangin nurse ten an thiamang to kan enkol nu in lama hon puile ani a anat na hian zwalam apanzela wangin jinglam darthum vela hospitala hian shwaile ni in amang thawin doctor on call mel motor chuang lawa rei takna twara nu in atuk date ni som thakhat sang ni somni panga dar som le minute som nga pasari ema aboralta ani panina hun kalto kan chuikir pu in kan District Hospital hian thoktu te chen khatin thada na wangin mingchia na neu an lo nei to thina doctor on call duty te po in chuan lam fasha te siama kallo an ching hle thina hetianga kan District Hospital a ming chhle thin hi poi kan ti in hospital omna veng new Siaha mi pui te po in she kan ti in mal pho thak kan ti hle ani pathumna kan District Hospital a hian thoktu staff le hoi home tak omin damlo mangai le dwa takin an enkol thin ti po kan shia chuti rualin thoktu chen khatte mani damlo te ngai sakna nei mi alo le damlo chung ti tan po a biak ngam lo mitlem te an lom hi wan dwai thak kan ti hle ani palina keini join NGO MYA MTP YMA YLA New Siaha chuan tunhua chuan hetiang thil dum lo hi thlengnon to lo turin hospitala thok zong te kan nge na mani duty ngai puimo a theito pa Siaha mi puite ta na thok turin kanin nge nani doctor le thok tu tin thada awanga nunna chan kanom le ni chuan ana theyang barin ma kan la zel don ani pangana atobera chuan lusun chungte kan sherenga an van duaina to hian kan torpui tak zeta pathian thlamwana an chanzel theinan kan tongtai sakreng ani sarkar staff te in thada wanga nunna chan anni hi poi kan ti tak zeta Daniela chung te hena hian zangna domna compensation penge turin Mizoram sarkar hi kan phutlat ani tiin join NGO MYA MTP YMA YLA New Siaha te chuan voini som panga January sang ni somni panga hian thu chhuah an ron siama po hian Daniela Boralna kim chang takin an ron ziaka tin langai thalo te tan po khanin kan shethiam warin kan ringa atam jok chuanin kan ngai thak to karinga ti chuanin he Daniela thi na Boralna chungchanga hian achungte an ron out chhuak ka ti to kha YouTube shanga po mutur nuala keini channel ange mai po khan apa te po kan ron kom to a len lo te po khanin kan video te khamin lo va en sakula ti chuanin hetiang lampang new Siaha adam do in big po kan thiar chuang lawa sarkar mun shang dam do in shanga he Daniela Boralna chungchang awang hianin ra cha lo chwa sila ti hi keini chuan kan dua damdo in sarkari na chhor doctor tele nurse te hian soi sel hi an kai na sa maya chungte ni wang chuan heng kan out chhuana kan soi chhuana hian ra cha dom taka chwa the ani ti sharingin tuntuma po hian Daniela pa kharon out chhuak lo ni sila zawra mi pu hian kan shedon lawa an veng
NGO lam te point thu chwa an ron nei kherangem ti te po kha indil ruwa khan lo ngai twa ve shim ta ula ti chuanin hetiang lam ton shiat lo nei to te mani mangai te doctor tele nurse te in tha dawanga kan chung kan mangai emem boral ta te mana chang tu in kan channel lo thira mi lo hlut sak tu te chuanin shiat karinga Aizol Civil Doctor Hospital te po kha kan ron chwa ve nual to ni kha ra cha dom tak tiang hian a chhuah zel bei sei ila tu ma hi ngoi mai lo ila kan lung oi lo na te hi he kan channel a hian intan hun a oma intan au chhuah na platform ani ti kha lo shanon thar le ila ti chuan kha tiang lampang ton shiat neya sei chhuah au chhuak du shim tan khan comment section a khanin group link karon pin dona adu apiang tang khan ron join vek the ni ti kha kanin shatir ni sila ole tuna chuan kan video te atira changa top thlenga milo ngai thak sakle wangin lom thu kan ron soya thuthar oma piang kan ron ti chwa le zel dona wangin minlo subscribe la minlo like sakla ingai dan te kha comment section a khan minlo chutlu sakle dona nia